Tunah hian Durtlang Leitan vengah ka ding mek a, kan awmna tak hi Durtlang Leitan atangin SIRD Road ah kan tlan thla a, vei lamah Ling Road tawite kan tlan leh a, he building hi kan thleng ta a ni. Kan kawmthlang lawkah khuan Pu RC Khuma puan thui lar tak chumi in chu a awm bawk a. Chuan helai kan len luhna hmun tur hi chhangte thei tiak tih lai hian a lo intar a, thei chi hrang hrang tiak hrang hrang kha an lo nei teuh mai a, hei hi kut hnathawktu ten tangkai taka an lo hman kha kan duh ber a ni. Khawiah nge leina tur hetiang hi tia a ngaihna hre lo te tan khan kan inkawh hmuh dawn a, vawiin May ni 17 thlai phun hun, thei phun hun vanglai chho takah hian he programme hi tangkai taka in lo hman kha kan beisei tlat dawn a ni. Hetiang ang hi a ni dawn ta a ni tuna kan hmuh ho hi tam em em mai a, kawl thei sia thlum thei hai an zawrh ang kha tah hian an lo display ta a. Chuan anmahni hi hetah hian an awm a, kan va be dawn a. Umm in va lo buai awm mu ve. Nia hei buai buai khawp mai. Aw eng thei tiak te nge in neih? Sawmnga bawr vel a nih ka ring a chi hrang hrang kawl thei te pawh Chi thum chi li a awm ang a, theihai te pawh chi hrang hrang, apple te pawh chi hrang hrang kha a awm tam dawn a ni. Aw, helai bul atang hian chumi chu chumi chu nia tih khan kan han kawhhmuh chiang deuh zawk dawn em mi niang? Ni e, pawi hlei lem. Awle, kan han kawhhmuh chiang deuh ang e. Hei blackberry a nia, chuan helai hi borai rah lian tui tak a ni thei a thei hi a tha duh khawp mai heng te pawh hi. Chuan helai mi hi Alphonso. Theihai tui, rim tui, thlum nget bawk si lo a ni. Theihai tui deuh mai a nia. Kan huanah pawh khuan engemaw zat chu kan phun a. A rah tan chu chu. I rah tan aw. I 20 khat te rah ve thin a, tui khawp mai. A inchhir awm loh. A man ngaihtuah hi chuan a thar chhuah hi a hlu ka ti. Keimah chuan. Rambutan kan tia hei. Thailand lichi kan ti mai a, tui em em a, a lichi a hi. Marawh chu a rah hi a hmul deuh a ni. Hei hi Bombay hai Malda Malda a nia rah lian pui pui thum tak tak a ni. Kan naupang lai phei chuan kan ngaisang a, kg bawr vel a rah thei te kha a ni tlat mai a. Ka awt thin khawp a, 250 hi chuan na lo tak ka ni reuh. Bombay hai. Hai anga hei. A kung pawh lian a chawm tha em em mai helai hi rafted. Hemi hnuai chin hi chu paih tur, a chung zawng hi zuah zel tur a nih loh chuan amah Helai rawn chawr kha chu paih zel tur. Paih zel tur aw. Hei guava red a nia, kawl thei chhung sen lian, a kawr pawh sen vek ang chi khan a ni ta. Hei hi kawl a chhung chauh sen ni lo. Hei hi a va awm ve, van tih awm ve a. A tlawm thei ang ber hian kan ti zel a keimahni hian. Kan huana kan phun luh tur chhe te kan lo hlep ve kha kan rilru a awm a ni deuh ber. Hei guava red nia a chhak a khi ih a awm bawk a tawi chi rah lian pui pui polypot ah pawh rah duh lutuk a awm bawk a maw. Rah thet tho a ni heng te pawh hi. Per a rah nghal thei zel a heng hi. Heng zo angah phei chuan Durtlang zo angah phei chuan tun hmain an phun thin a kan nu leh pa te pawn per tui tak a ni ringawt mai a ni heng ho hi chu. Hei hi macadamia. Macadamia kha. Aw. Nut man to leh tui hrisel bawk si a ni ta a ni. Ih huanah pawhin phun ka chak a, ih tihian kan phun chhe te kan hlep ve kha phun luh ve zel kan tum. Heng te pawh hi hei chocolate ah te an siam a maw? Thei tui leh hrisel lutuk a nia. Ih mihring hriselna atan upa tan te phei chuan a tha hlei hlei a maw? Black jamun a nia. Thei changkang tak kan la hriat ngai loh chu ni hrim hrim a ni mai. Chuan hei hi Hariman apple a nia, apple khawl lum a awm thei chi apple a ni ta. Apple hi chi thum kan nei a, chili nei tura kan ngaih kha ih pakhat a rawn thleng thei lo a, a kawr hring ang chi ih a hmin a hmin pawh a hring vek ang kha a ni ta. Tun hma apple kan hriat kha chu khaw vawtah vek awm thei a ni ta, khawl lum a awm thei tura apple an tih danglam a ni. Heng hi chi thum chili kan nei, hei dawr set apple a ni ta. A eng deuh tak a, mahse thlum dan hi chu dang deuh vekin ka hria. I huan ai phun tawi mek hi. Phun phun nual tawh aw. An nung tha em? Nung tha e. Aw nung tha lutuk. Kung zang i nei ang. A tam lo, chaw chaw rawhin 23 vel ni mai. Chuan hei hi lawngpar, hei lawngpar a nia, lawngpar hi a tha ve ang reng khawp a, rah hi chu rah har deuh a. Thlam hnai vaiah te hian han phun ila a rim hi tho si vai hmeh tih hian an duh vak lo an ti a. He chutiang atan te chuan tha khawp mai a lawngpar. Lawngpar to zia chu kan hria ang chu pack khat pawh chen chho mawlh a tlem em mai. He rawng lawngpar dik tak a ni hei hi. Rah tep hial ang a hei. Rah tep ang a par te pawh awm thin. An duang tha em em mai leh nghal a. Hei castor apple a nia. Thei tui pangngai tak a ni heng lai kan hmuh chu ni miah lo ang a marawh chu a tui. Amah hi a tui em em a, apple aiin a lian deuh a, mahse nem deuh a, ih a chhung a phut dep a tui lutuk. A hrisel an tih hei hi. Hrisel. Hei kum khata vawi hnih rah thei Baramaya kan tih ang chi all time mango kan tih ang kha an ta. Kan huanah pawh a rah der a hei hi a mak ang reng khawp a. Ni teu pa nge? In huan a rah chu. Nikuma mi nikuma kan phun a ni ta maw? Ih a buk lei a, a rah a kum khatah vawi hnih a rah leh rah loh chu ka la hre lo a mahse kum khat vawi hnih a rah an ti a hei. Ih. Tunah a rah tan a? Aw a rah tan. Chuan chu a tha khawp mai kan huan ami pawh chu. A to lo hei. To lo tak a ni. 350 chauh a ni hei. A kung a lian tha em em mai a. Huan nei tha tan phei chuan phun teuh a. Ih mi thar loh laia theihai thar te hi chu a to zia kan hriang a. A tiang atan te khan a tha dawn hian ka hre Off season ah vawi khat chu a rah ngei ngei dawn nia maw? A rah ngei ngei off season ah vawi khat a rah dawn a. A tha lutuk a ni. Chuan hei hi ih guava tho India nia rah lian pui pui kan huanah khuan kut tum tir tir ten a rah tawh a ni. Tho a hei pawh hi he tlem te 20 khat lek ka phun a hei heta te pawh hei a par te a awm der a ih marawh chu a rah a rah hi kum khatna hi chuan tang tha duh vak lo a a kum hnihna atang hi chuan tang viau a ni. Hei ana apple a nia ih khawlum a mi tho vek a ni ta kan apple nei hi khawlum a phun thei a ni ana apple. Kum khat 350. Kha lamah khan enge han tih hmai kan nei ang. Hei blueberry to khawp a blueberry hi a rah man hi to khawp a kg in tunah hian ka en chhin a internet ah khan sang khat zariat vel niin ka hria blueberry hi heng hi kg ah thei hrisel lutuk a nia ih antioxidant te pawh a pai hnem a tihian hei enge a hrisel a rah te pawh awm tawh a ni mahni khan kan naute in a lo ei teuh mai a a duh zawng tak a nih ka ring. Tunah pawhin hei a no sur mai em aw? Nia, tuin pe tha ve bawk a nih hi. In thlai engmah hlui leh motor rawn phurh vuai a awm lo reng nung tha em em vek mai a. Hei hi Brunei King, Brunei King a nia, Brunei King hi kg thum vela rah thei tura. Pum khat pawh. Aw pum khat, kg thum vela rah thei tura englo an ta. Theihai hi Kan hriat tur chu zungpui kaih a nia, lei chhung ni lah thuk takin zungpui a kaih a, rah mahse kum khatna hi chuan a tang lo mai thei a, a kum hniahna ah chuan amah hi a in a rawn chawr nawng a zungpui te he a zungte in ring ang a, a rah teuh teuh dawn a ni, keini pawh chu tiang tho chu a ni ta, tunah khuan a sen tan ve a, a phunna tur duh tawkin zung han kaih se chuan a tha ngawtin ka ring a, ih a khur te laiin maw lei chung lang hang han hui lut ila. Lei tha te nen pawn han ti la chu tha ngawt ang. Hei chu a chawk luh har i a hlu. A kung a pawh khu khu raf te ta khu a vawng tha em em hrim hrim mai a. Ria zi zet thih mai hlauhawm ang chi kha awm lo lai reng mai a. Tin hei a pot pawh hi rawn uluk a bag tha lutuk a ni ta. Thler pawh thler mai mai thei lo. A chuvang chuan a rawn thawn na te pawh hla ti hian lehkha khawngah lehkha khawng a rawn pek vek a box in uluk tawk hi a rawn ti thlap hei hi chu maw. An uluk a thih te hi kung hnih khat tal pawh huanah han ti nung ila kawmthlang huan a rah hunah chuan kan inchhir loh dan tur chu a man hi chu kan theihnghilh hmak ang. Thei hrim hrim thei hai a ni emaw ni lo emaw ih bazar ah han han zuar a ih eng ang nge an sawngbawl ang an hre lo a mahni in kawmthlang velah te han rah mai mai se polypot a rah thei te ania heng te hian ei ila fresh viau in ka ring a keimah ngaihdan mai mai nih chu kawl chaw hai a ni hei hi. Hei lichi nia, lichi ho hi Mizoram leilung hi lo duh khawp mai a, sawi leh ta thin ila kan huanah bawk chuan a rah leh der tawh mai a, lichi hi nikum hmasa ka lei a nia khu a rah tang tan a maw, a tha reuh khawp mai buk arbawm tiat vel chuan a buk tawh, marawh chu kan hriat tur chu heng lichi te hi chu tlem a khawlum deuh a ngai, 30 plus vel chu ngai ve thin. Eng variety nge ni aw seedless mu nei Mang lo chi, a tak lian ang chi deuh kha a ni ngem? Ni e, bial ker kur, a rah lian deuh mai a nia, amah pawh tui khawp mai. Thlum vawng vawng ang chi kha. Tui lutuk. A rah lian heng lai kan hmuh aiin a lian. Hei lichi te hi kan uar chho em em mai a, tin lichi hrim hrim hi kawlawm atang pawha huan nei tha tak tak, kung ngah tak tak hi kan lo awm ve teuh tawh a ni. Chungte chu tun dinhmun ah hi chuan bazar ah a pum ang hian kan hralh tawp. Chutih rual chuan ramthang zelah tunlai khawvelah chuan Thalai changkang tak tak leh khathiam tak takin a tui sawr te a ai hlu zawk khan buaipui hi kan awm chho mek tawh a, khang ang kha a rawn par chhuah tak takah chuan heng lichi kung ngah phun ngah na chang hre hmasa kha an van nei mai dawn a ni tih kha kan sawi tel ve hrim hrim chak. Local thingthupui a nia, hei kan huan pakhat hi ni ve, kan ei reng mai ni thingthupui hi. Pawtin tiang kan zuar tho a. I ti tiak nge? Aw, a chi a tiak a nia maw? Lung har lutuk a ni hei. Tihian kan kan huan pakhat ni mai, thingthupui ei chak changin kan han sik a. Chawr ve reng a chuan. Chawr ve reng mai hei tihian. A tui khawp mai. Thupui duh chi kan lo ni bawk si. Lei dawn ta ila hemi crate kha tih engzah nge hemi? Zasarih kung hi rei tawh a ei nghal mai theih te ni vang hian zasarih kan tih tho na chhan pawh kan enkawl nasa tawh avang hian a man hi chu a phu ka ti. Chingit lam te pawh i ti ṭiak te lem. Thing chingit hi ka la ti chhin lo a maw? Kan nu hna mah mah zawk hi nia. Kan nu hi a buaipuitu hi nia kei hi chu ti hian. Ani hi inchung hi awm tamna ber a ni mai. Hei lampang hi eng nge le? Hei Red Sandal ut a nia. Red Sandal ut thing man to to a to khawp mai. Kg hisapin a tang te zawng zawng nen liam vek thei. A zung nen an kar chhuak vek zel a maw? Kei pawh hian za ruk za sarih vel chu ka phun huanah. Hei hi hausa thuai dawn ni chu. A to lo khawp a hei za 20 lekin kan tia. Tlem te 20 khat lek hlawhin a ni kan tih tunah hian kan phun tur hlep kha kan rilru chu ni deuh ber. Hlep A chhia. I phun ve duh si pawisa ngah lutuk lo pawn awm thei a, kha pawn an ban phak tur a tih kha kan duh hram hram vang a nia. Ka nih le phun nun a har a har em? E har lo. Zaruk 50 vel ka phun ah pathum chiah thi. Kung khat hi a value ang hian sing tel fe a ni zel. A hralh hunah chuan maw? Aw aw. A upat poh leh khan a to nga tiraw? Aw to mai. A thing quality kha an test thin a, a thing khan vera drill in khata phuai rawn chhuak kha a tehna a awm a ni. Chumi an teh chu a zir khan a kung khata pawh kha intiat pawh kha a ni lo, a thing kung hlut zawnga kha a dang daih. Aw, engpawh ni ta se a upa kha chu tha hrim hrim dawn a kha tia. Upa kha tha hrim hrim. Tehna hrang hrangah pawh khan maw? G9 balhla ka hmu hetah hi. G9 balhla hi China balhla hei hi. Hniam te rah. Hniam te kung pawh keimahni chen lek a ni ta. Bu khatah hian a thlar a tam khawp mai le si deuh thaw. A kung phu loin a rah tha a ni. A hetah hian hei hi a rah tawi chi nia sawtah sawn a sei chi kan nei a maw? A rah kha chi hnih awm ta. G9 kha chi hnih awm tihna a ni chu. China atang daih te a kan han hmu pha hi a lawmawm em em. Cheng 80 chauh a ni. Heng te hi. Hybrid changkang tak tak a ni a, amaherawhchu chu kan phun luh a nung tawn chuan a chheh velah khan balhla te changel te chu kan hriang a, a rawn pung ve zel mai dawn a, a tha em em a ni. Cheng 80 in kung khat nung tha sa han lei kha a leitu tan an na ta lo a ni. Hei hi. Avocado crafted rah lian pui pui in ta hei, a kung hi chu tunah hi chuan a te a, heng te hi polypod lianah chuan a rah thei vek a ni hengah maw, hi khawlum a phun theih heng hi. Tlangpuiin avocado tam tak hi khawlum a phun theih loh a awm a, helaiin khaw khawvawta phun theih chi chu kan nei a, helai hi heng ho chu khawlum a phun theih chi a ni. Aw, chu chu a leitute pawn mahni huan sik leh sa kha kan hriat ve deuh hlek ngai dawn. Sik leh sa hriat a ngai. Aw zawng zawng ang beng Rawn kal se keinin chumi a phun tur chu eng eng boruak nge tih kan lo ngaihtuah pui ang atah chuan he chu chu phun theih loh tiin fair deuhin kan lo hrilh vek ang. Hei eng nge? Hei hi rosewood. Rosewood. Hei pawh hi thing hlu kha maw? Hei to bik deuh nge tlawm bik deuh nge? 120 tho. 120 tho maw? Tlawm te te. Ui huan a i dah ve em? Dah e. Engzang i dah? 250 vel. An nung tha em? Nung tha lutuk. Engtian nge an nih tawh? Ban rek tiat vel hi. Kum hnih tho. Aw kum hnih. Pu Thara hi a fak awmna em em chu a tlangpuiin a huanah a lo test deuh vek tawh zel a, an sawi thei kha a ni tlat a. Engati nge ni? Mistiri thiam tak kha nia thakaiin a thla thla a thawhsen lo an hmuh rual a, helam an lo buaipui tih te kha ka rilru a, ih kan in phone tirin a awmna a, marawh chu midangte tan tangkaina A nei ngei ngei ang, amah in engkim experience nei takin a huanah a lo beng lut deuh zel tawh mai a, a inawm ta viau mai tih kha kan sawi tel ve chak hrim hrim a. I tui ve hrim hrim tiraw? Tui a nuam ka ti, rilru chhia put thei loh ka ti huan kal hi chuan kan thlai te hi kan han hmu a, a hmuh hi nuam hi ka ti ngawih ngawih, kung khat ringawt pawh hi a hlutna hi ka hrethiam pha a ni, thei kung khat a hi. Chuan Polonia kha kung zam a tu nei nei. Polonia hi sang sang thum bak ka chhal ngam lo a, sang thum zali vel hun ang chu ka in ka ni ta mahse nung vek dawn lo a, sang thum vel angah chuan ka chhal ang chu. Ngai ber ni khan kan hria che a, group atang te pawh khan maw group ah khan ka awm ve tho ta. Nangmah pel tu che in awm tawh i ni ring em? Ngawi rengin la awm ve thei tho bawk a. Ngawi rengin awm mai thei a, mahse ka hriat chinah hian awm chuan ka hre lo a mahse an awm mai thei. Hmana kan zu kal maw? Kha khan titian lek lek a la ni ta a, engti kum nge kha? 2021. Tunah engtiang nge a ni tawng? Bucket tiat a ni tawh. A zung kaihna pawh i khit tuar mai a maw? A lian duh lutuk. Mak tih khawpin a chang. A pui lutuk. Mi tam tak chuan zai thei tawh mai lo maw an ti. A nih leh engtia sang nge a ni tawng? Fit engzah vel? Fit 48 tih te 50 chho dawn dawn te a ni tawh. 50 bawr. Ama chuan kha fit 80 vel a ni thei tawh lo? Aw ni thei e. Tunah te chuan chu kum thum em pawh la tling lo a, a kum zawng phei chuan a zai theih hun hi kum riat an ti ta. Khawvel ram dang zawng zawng record ah hian Mizoram hi a leilung a duh nge ka hre lo a, a lian thei. A lian bik. Nang chu mistiri thiam tak i nia thing dek maw thing tha hre em em i ni ta, chu thingah chuan i to delh thuai dawn a ni. I zai chak tawh ut ut viau lo maw? I en vut vut tawh em? Nia, rilru hian a awm kan la phun tam tawk lo a, sing tel fe neih ka duh a, mihring mamawh hi demand hi a sang a, khang zawng zawng phuhruk tur phei chuan engmah la ni lo anga sang thum tih vel chu. Amah erawh chu ka theih pa tawp anga ka sum nei mila tih hram hram zel chu ka duh a, tin a phur awm ka ti keimah chuan maw Mizo rilru milpui deuh te pawh an ni anga amah hi a kung hi a thang duh em a, tik te pawh nei nual tho mai la Polonia chu a thang uak uak mai ka ti kum sawm bawr vel nen chuan a intiat deuh der tawh mai. Chhangte thei tiak Nazari atangin kan han peng lawk a, hei ka bulah hian Pu PC Lalrinmawia a ni hi Forest Department Officer CCF pension a ni a, IFS retire a ni. Polonia chungchangah a zirchianna awm hmasa lo a, chuti kha ti an ti te pawh kha a awm a. Chhangte Nursery ten thei tiak chi hrang hrang an lo chalut ve chungchang te pawh hi ngaihdan a nei ka ring a, Polonia pawh ngaihdan nghet tak a nei a, an fapa a ni ve bawk a. Chuan Polonia chungchangah khan kha indialna a rawn awm deuh laih mai a, i thuziak rawn hnial dang dak te khan awm a, kha kha ngaihdan min lo hrilh ve hrim hrim thei a. Nia kha ni e, kha thil kha a ngaihnawm khawp a, e khami thil lo chhuahna kha nia, ngatinge ni kan ram leilunga Forest Department ber pawhin a a that leh that loh en chhin nana tal plantation pawn tih hma hmain private ho in an rawn ching thawt thawt a tiang an rawn ching a in lo tan vak mai le tih ang deuh a ni ber mai a ki kha heng ram dang thing chi invasive plant a ni em kan ram tual to thing tan a pawi thei ang em tih pawh en chhin hmasa si lova a ti nge ni hetiang lo chin mai hi kan hrethiam lo ni tih kha a ni ber a a thu bula chu. Ni e, kei pawh khatiang kha i ka ṭan hmun a ni tho tho a, ram dang thil te hi hre chiang lovin lak luh mai mai chin lo tih hi ka thu kalpui dan tho tho a ni ṭhin a. Hei kan nau thar atin a han tih takah hian ka han bel chiang ta a, chik takin ka zir chho ta a, tichuan internet aṭang te leh anmahni an tih dan an nursery technique aṭangin an tih chhoh dan kan zawt kan zawt a, kan zir kan zir hian boruak chhia a la lut a, carbon dioxide a la lut a, Oxygen boruak tha mihring tan a pe chhuak tih te kan lo zir te kha ka hre chhuak a, khati mai ang te te atang khan ka chhut chho ta a. He Polonia thing tuna kan sawisel mek, mi tam takin an sawisel mek pawh hi kan zir chiang a, nah pian hmang atang te, kung pian hmang atang te, a zung pian hmang atang te khatiang zawng zawng morphology khatiang kha an zir khan environment kan buaipui ber, kan boruak chhe mek siam tha tute, Kan tui hna kang mek siam that nan te, environment issue tan hian siam that nan hian, kan harsatna siam that nan hian thing tangkai tak mai a ni tih ka hria tawh a ni, ta a ni. Internet lamah phei chuan he thing hi best oxygen factory te pawh an lo tih te pawhin an lo ko fiam a ni. Khatiang khanin a nih boruak a siam that bakah khan Tunlai kan ramin kan buaipui lian ber te zinga mi tui hna kang zel harsatna kan tawh theih kang zel. Hemi harsatna tawk hemi atana hian eng nge ni a role niang a tangkai reng ang em he thing hi tih te pawh uluk takin ka chhui ve a, a zung awm dan atang te khatiang reng reng tih khan tui hna siamtu atan pawh a tha em em a ni tih te ka hre chhuak zel a, ka zir chhuak zel a. Tin tunah phei chuan. A chingtute hian ka fak luakna lam ni lovin neutral takin min lo ngaithla sila. E, mi pathum laiin hemi thing chingtute hian tui hna siam chhuak ngei a ni tih, a siam belh ngei a ni tih an hmu chhuak tawh a ni, proof a awm tawh a ni nghe nghe a. Chuvang chuan he Polonia thing hi kan sawi lai mek a ni bawk a, min zawh lai a ni bawk a. Environment friendly, environment siam that dan a tha em em a ni. Tichuan tuin a siamtu atan tha em em a ni. Chutih lai chuan a sawiseltute sawisel a pawhin lian tak mai leh kei pawhin dem ka hlawhna chu thing tuah ni lo te thing zai timber a tihchhuah tur hi number one ah i dah min ti deuh hlek a ni. Ka dah hran lo a, amaherawhchu he thing hi a than fast growing species a ni a, thing chang duang tak mai a ni a. A chang duang em em a, kum rei lo te kum sawm lekah te. zai tham a thang mai ni. Chuvang chuan thing zai tunlaia kan harsatna em em kan tawh mek, kan tawh chho zel tur, kan ram thing leh mau atanga kan tih kan hmuh theih tawh meuh loh, kan tual to thing kan hmuh theih tawh meuh loh ngiau char khawiah mah kan hmu tawh mang lo a ni. Chutih rual chuan hei hemi thing hmang hian thing zai tam tak hun rei lo te zawk chhung zawkin kan hmu thei dawn a, chu chu tangkai em em dawn a, chuvang chuan he thing hi a lamah ka tang deuh ta tlat mai a ni tih mai a, sawi tur a tam lutuk. A nih tak chu awle thik thu chhet chho thei viau mai a, chutih rual chuan hei Pu Thara te Mi dang dang te pawh mi thahnem ngaizual hi ram pawn atangin thei tiak changkang tak tak hi hun eng emaw ti tang khan an rawn la lut thin a. Hei kan tual to pipu tang kan thei neih nek ral thei te a ni ngem a hlauhawm em? Ka lai khan thik thu chhiat viau chi ni em? Ngaihdan awm ve thei ta tlat mai. A ni khawp mai, in controversial inhnial hrep theih dan a awm a. Kan ram tual to hi kan ngaisang tur a nih rual rualin a ngaihdan chuan khawvel mihring kan piang pung zel a, kan mamawh pawh pung zel a, tam tulh tulh a mamawh pawh. Chuvang chuan khawvel danga an tih hei hybrid ten te tunlai khawvel chuan thil hlawk zawk buh te pawh Mizo buh kum khata vawi khat thar ni lovin vawi hnih thar chi khati khan thil changkang zawk hybrid hmangin scientist ten ti mai ang. An siam chhuak reng a, chuvang chuan kei chu thei a ni maw, pangpar a ni maw, kan environment a tihchhiat loh chhung chuan lak loh hi kei chu a pawina ka hre lo ti tawp mai ang, a mal malin kan sawi seng lo ang. A pawng atakin ram dang thil a nih vang hian an pawng tawng ta do fai vek hi chu kan tih turah ka ngai lo a ni kei chu. Chung thei tiak chuan Mizoram kha a tih green miau chuan chu ai hlu awm chuang hleinem tiraw? Ni e. Mipui zawng zawng kan ngaihdan leh kan sukthlek a thuhmun vek dawn lo. Pu Rinmawia te Mizoram tana thingphun kawnga nasa taka an that lai huna tha lo thawh tu ten kawmin ngaihnawm tak min han pek sak a, kan lawm khawp mai ka pu kan lawm khawp mai. Ka lawm lutuk e. Chi hrang hrang kha i beng lut hnem tiraw khulai khan ching za ngei beng luang le. A tam 20 chuang chu aniang chi hrang hrang kuhva hmun a awm a, Polonia hmun a awm a, Red Sandalwood hmun a awm a. Rose wood hmun a awm a, heng chaw chaw rawih kan ti mai keini chuan nimbu, lichi, theihai, balhla pawh chi hrang hrang, sunhlu sen chi tih te, kawl thei te pawh chi hrang hrang tikhan kan dah lut teuh mai a ni. A huan kal hian lo rah tur mai se nuam dawn hian ka hria maw keimah chuan. Pu Thara hi fak awm tak a ni. Engmah ni lo atanga bul intan kan tih tawh kha LPS kun a tawp huang thing mistiri deh lama mi changkang em em mai. Heng kan mi hausa in a thla thla va cham chila an inchhung zawng zawng khawih thin kha a ni. Tun dinhmunah hian huan hlu ber pawl leh huan enkawl tha ber pawl a ni tawh hial angem aw ka tia ka kal leh chak em em tawh mai a. Thei chi tin reng a beng a, tin 40 50 vel hi chu va en vek a ven hneh a tum a ni. Kum la naupang te ni sia thingphun theiphun lama thalai changkang tak mai kan neih zing ami. Tin kan sawi tel ve lawk duh a ni. Awle, 20 tho a ni ta a, rose wood thing hlu maw? Hei thing hi a nalh khawp a maw? Nalh tak a ni hei. Ai hei hi chu kum 10 vel lek. A rawn sen mai dawn tawh a. Shillong plum hi enge hei? Shillong plum kan ti deuh nang a, tun hma pawn dur tlangah hian a tam thei khawp a. Hei Shillong plum a chhung sen a nia, tui khawp mai thlum a nia, mahse khawvawt a awm duh chi. Khawlumah phun ve ngawt lo tur a ni heng Shillong plum te hi. Kan hriang a Shillong chu boruak ka tiang a tha duh nih chuan khawlum a phun ve theih loh Shillong plum chu. Chuan Guava Taiwan. Hei hei tui lutuk mai a nia. Hei tunah te pawh hian hei a par rah deuh ti tih nghal deuh der mai a. Ni e, kan lek chhuak hial ang e hei a par tlat mai a. Aw hei a par a, par der mai a ni hei. Hei a chhung heta hi a rah a mawm a chhung hi sen hiam mai a hei Taiwan guava kan ti mai a. Hei engzam an nge kha? 150 chauh kan chawk rual vek mai a ni hlep tha leh tha loh pawh kan ti vak lo a. Ti hian an thi ve a hlawh phei chu kan nei gem pawh kan hrethiam chiah lo a. Hniam te ah tak tak polypot ah pawh rah thei. Huan nei kher lo pawn inchung zawl leh compound velah pawh thei changkang kha mahni chhung ei tur na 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 chu Kan ti rah ve nual thei tawh a ni tawh. E teh reng polypot hei sangha bawm kan tih hi a tha khawp mai a, hetiangah hian lei a khah chuan heng hi chu rah thei tak a ni, rah thei lutuk. Enge kha kha? Hei hi red amla, hei hi sulu sen aw, kan huan ami hula rah chiah lo nang a, kung a tha duh khawp mai a, hei pawh hi ka phun chhin a ni. Pawisa kan neih em em bik loh avangin tlem te te in test nan he thil te pawh hi kan la duh ve anga tih rilru puiin neih ang angin pi Veronica i ta ba thlau ten ka lei a tikhan anin min ring a min bat tir a a fel em em a ka chungah hian duh hun hunah te ka rul a tihian ih ka la ka la ba ka phun a a tha khawp mai tunah pawh hian Kan huan vela kan phun teng te pawh ih lian pui pui a ni. A san lutuk a hlau ka cut zawk a, a buk zawngin a thang tunah a tha khawp mai hei pawh hi. I phun luh kung atangin engzah nge a nun dan? Ah kung sawm vel a nia, kung sawm a dam. A rah that chuan sawm pawh chu tam tham tak chu a ni dawn a ni. E tam ang. Sunhlu hi Rah a rah tha chuan tam duh em mai a, kung a lian bawk sia maw? Kung puitling takah chuan rah teuh tur a ngai. Ngawi teh, i huan chutiang khawpa sik leh sa thein a mil a a nih chuan Sunhlu sen bik hi lo tih belh teuh teh a. Ni e, it awm. Medicinal plant changkang ber mai a nia. Hei Mizoram pawh Ayush department te an awm a, anni pawh hian an dap an dap Sunhlu hmun nei tu nge ni tih te pawh kei pawh min zawt thin ni. Hetiang khawp chu Sunhlu hi a lo to a lo tha viau a ni awm e tih kha kan sawi tel ve mai mai chak a. Aw hei pitch thei te hmul a ni mai a, heng lai mi aiin a tui fe a thei te hmul European pitch kan ti mai a. Chhung pawh sen ham mai ni maw? Aw tui thei te hmul kan naupang lai huanah tam thin a, a tui ve riau a ni thei te hmul te hi maw. Tunlai Thangthar ten thei te hmul pawh hre tawh lo. Chuan hei lampang hi. Hei olive a oil sawr theih te ania olive hi Israel lam product ania chuan a thlang kha hei hi star fruit helai hi aw pomegranate thei buhfai thei buhfai kan tih ang chi kha tlema thur deuh chi leh thlum deuh chi te kan nei chi hnih kan nei a khulai khuan bottle brush khuai khawi te in ten an duh chi. Motor brush ka huanah pawh khuan khuai bawm 35 chu kan siam ve leh a. Motor brush pawh dah ngai nih chu. Le dah ngai dawn. Par zu khuai an duh bik maw? Motor brush kung khat hianin khuai bawm pakhat a chawm thei an ti tlat a ni. Hei theipui zakai theipui tih lah chiang a ta rawh. Theipui Israel lam ami daih heng Zoram ami ni lo hei a rah der mai ni hei pawh hei han en in a rah vek mai kung tinah hian hei a mak ang reng khawp mai a. Hei sidar. Heng hei chu kan hre deuh fur ang. Polypot inchhungah pawh a nalh lutuk heng hi maw hring nghalh mai. Awle hetah hian Tima nun hi a awm a, Pu Thara thiannu heng thlai zawng zawng hi a titu ber zawk a ni. Laklawh viauna tengtere mi hi lo buai thik a. Super tengtere, tengtere thlum tui deuh ang chi kha. Engzah man nge kut? Tengtere thlum hi zahnih sawmnga. Tui hi nikhat ah engzah nge an pek? Hei an nung tha Nikhat ah vawi thum kan pe a tui. A ni maw, ruah tui an mu tho bawk nga teuh a ti hian in han zar ve nel nual tho na. Chuan thil pakhat in han awmna hi Durtlang lei tam daih a nia. Engtin a kung nga kung ruk vel lek mamawh tan khan rawn pan te pawh hun hi kan nei lo tawh em em mai a. A inpek dan velah kha ruahmanna in nei em? A nei thei tho e. Khaw khaw dang pawh a tam tham chuan kan thawn thei tawrh a motor ah te pawh maw. Umm chuan Aizawl khaw chhung ni ta se. Aw kan deliver thei. Aw eng chin nge in deliver thei ang? Panga chin tal hi chu nih loh chuanin awmzia hi awm lo ve deuh hlek a maw. Umm chumi tur chuan hetah a hmunah rawn en ang a, an duh thlang a. Aw a hmunah rawn en se, aw duh thlang a. Duh rawn thlang se kha kha tha daih zawk ta, anmahni ngeiin an duh ber kha rawn thlang se. Lirthei an rawn ken loh chuan in deliver sak mai la, e tha alawm le. Hei in nupa in kum ina vawikhat na hian buaipui a, a zawng chhang thlak dawn em, a nuam em, nge hahthlak nge? A hahthlak chang te pawh a awm a, a nawm chang te pawh a awm a. Huana phun luh tur i deuh deuh i ngah viau lo maw? Ngah khawp mai. Hei chu kan la nei lo intiang a, lo dah hran mai te a awl duh dawn hle mai. Tlem a han hran loh deuh phei chu kan phun thla mai dawn mawn le he kan ti deuh reng. Ani hi helai hmun thu a nih vangin kan dawr ber tur a ni tih kha kan sawi ve leh hrim hrim duh a ni. Thing deh lamah khan i la kal tho em? Engati thlai lamah hian tian i lo kal daih nasa ni? Kal teh reng mai kan la ti a, hma kan sawn zel zawk a, thing lamah chuan hnathawk te pawh kan lak belh zel a. Kan nun inchhung a enkawl pahin buai viau mah se a ni a nuam tih zawng a nia ti hian a ni a lo enkawl thei a. He tin chu lovah rual awh hi na ka ti ang reng khawp mai a thei lamah hian bazar ah hian off season ah te kan han kal a bazar ah kan chhuak a vairam lam thei hai a ni maw apple a ni maw khatiang chi hrang hrang ah kha vairam a mi kan hmu tei chu ni deuh vekin ka ring a khatiang ang kha. Kan ramah hian mahni kawmthlangah eh mahni inbulah pot ah te Keimahni thlai thar ngei mai rah kha chu a tuiin a fresh ngei zawkin ka ring a, hetiang te ka rilru awm avang khan leh keimahni huan tih puitling ka duh hrim hrim na avang te a hma la leh ka ni a. Hetah hi chuan ka inrawlh thui lutuk lo a, kan nu kut deuh vek a nih vang hian ti hian engemaw chen chu ka enpui anga hei vawiin interview ang te pawh Ka duh lo a tih that avangin eng emaw chen kha chu he keimah kan sawi sak kha a ni ta. He amaherawh chu kan nupa chuan tang rual takin hma kan la chho zel a ni. Chumi tur chuan Pi Veronica-i kha i tan chuan i kailawm chu ni ve tawh lo? E, sawi mai pawh hian a fiah lo. He ama thlai tiak ka lei atanga inhria chauh kan nia, ni kum hmasa a inhria chauh kan nia. Ti hian mi hi a duhsak em em mai a. Heng thei kan hriat tam tak te pawh hi a story hi a ni min hrilh deuh vek zawk hi ni ta. A dinhmun leh a tui dan te kha tiang ang te min hrilh deuh vek zawk hi ni a. Ni lami min rochun a ni deuh ber ang chu. Ka pension hnu hian mi ka lo dap kual ve viau a, tunah ka pension atangin kum sawm a liam tawh a, chutah pawh chuan ka hmu mai thei lo a, ka hmu hmasak berin min ti ve tlat a. Chawhma kal tur pawh hi leng ten ka leng thin. Khami chanchin sawi reng reng khan maw kan kan ram hi kan vei bawk si a, kan theih ang angin kan vei kan tih theih phei chu tlem ang. A ni tak chu. Pi Veronica Zatluangi thlai tiak kum tam tak Mizorama lo la lut tawh thin kha amah anga mitui a hmuh tak avangin hetiang dinhmunah hian ani pawh a tum loh deuhin an kal ve ta a ni tih te kha kan sawi tel duh a. Awle, pi leh pu tanga kan thei leh thlai neih bik hi a hlu a, kan ti hlu lo ang tih kan hlau em em. Chutih rual chuan khawvel thang zelah mi ram thei changkang tak tak, man to tak tak, hrisel bawk si ang te kha vawinia chuan lak lua tih pun ve hi a hun tawh a ni. Sorkar anga kan la ti thei chiah lo a nih pawn mimal thahnem ngai ten tianga an lo ti hram hram hi kan ram tan rohlu an ni reng tih kha a tawp khan nan kan sawi nu a ni e.